pawh kal lai nge? Ka hre lo. Ka chhuk thla ka en ve chauh a. Eee zia lo rap. Awle kha video kha tun hnai mai ami a ni a a la rei lo khawp mai a ni hnih vel bawr ni hnih thum vel chiah a la liam a vanduai thlak tak maiin mi pakhat truck in a chil hlum a chu mai pawh a ni lo a. A hma leh pawh khan ah rangva mual road khu lai chhuk thla phun chawng vel niin ka hria a, chutah tho chuan eh chil hlum a awm leh bawk a, accident hi mipuiin a hetia kan hriat a, a nawlpuiin a kan hriat ah video in a lo cover fuh ang chi te leh eng emaw bik hi a awm a, hemi ni lo hi Accident thih phah emaw ramtui lei lo awm phah hi a thleng hnem lutuk a ni. Lirthei hi silai aiin nunna la hnem hialin a rinawm a, kan Mizoramah ngat phei chuan tun hnuah ngat phei chuan thleng hnem mawlh mawlh lutuk a, Aizawl khawpui chhung ringawt ta pawh thi tam tawh zia kha kan hriat vek kha, tun kumah ringawt pawh kum chan ve chauh la ni a, nunna la hnem lutuk a ni. Hriat lawk loh natna pawh nei lo a mi thawn dan rapthlak zia Sarthi hmanlai phei chuan a rapthlak zia kha kan hre vek a, chutiang chu Aizawlah hian a thleng hnem em em, Aizawl mai loah pawh a thleng hnem em em a, lirthei chungchangah hian awareness nasa zawk kan neih deuh deuh hi ngai a ni. A chhan chu silai chu silai a nia, khuahkhirhna tha tak nen khuahkhirh a ni a. Mi nunna la tam lem lo a nia, hlauhawm a kan hlauh ang ai hian amaherawh chu ah lirthei mi zawng zawng ah hetah a mawl ber atanga a fing ber thlenga kan inkhalh kan inkhalh pawlh luai luai mai kan in tawh suau suau na hei hian nunna la hnem em em a min ti hlum hnem em em a a hlauhawm zawng leh a pawimawh zawng hian eng emaw ri deuh hluai a awm loh hi chuan kan ngaihven lutuk lem lo a ni. Amaherawh chu a pawizia te, hmeithai a siam hnem tawh zia te, chawmtu nei lo a mi a siam hnem tawh zia te, ramtui lei lo dam chhunga hnathawk thei tawh lo tura a siam hnep zia zawng zawng te, a pawizia zawng zawng ngaihtuah hian kan zavai kan fimkhur tlan a ngai a, a lirthei khalhtu mai ni loin kawnga kal ve te tin a thiam zawk te thleng pawhin kan tuar vek thei tho a ni. A mak khawp a, tunhnaiah hei Zebra crossing chungchangah order khauh zawk a chhuak a, tin inzirtirna nasa zawk kan han nei chho vut vut a ni a. Hetiang a comment te hi zuk han awm a mawle, heng hi mi tam tak an awm a nia. Nimin mai khan dan thar hi an siam sia, zawm mai chu a har ve ang, hun a la hun a lo rei deuh anga kan hman kan hmang thiam ve mai ang an ti a. Zebra crossing hman chungchang hi dan thar emaw tih te pawh kan la awm. Kan la awm nual a ni. Tin, the rules of road regulation hi a nihna hre miah lo. Intlan pelh dan tur chungchang te, zebra crossing a din loh tur a ni tih chungchang te, road sign, no stopping zone sign leh ahh eng nge ni, motor din phal lohna hmun hre miah lo, ngaihtuah miah lo hi kan tam lutuk a ni. Lirthei khalah hian hei hian a nihna takah chuan he ah a bila kan thawh lohna lai tak hian thihna hi a thlen hnem ramtui lei lo pawh min thlen hnem ni hian a lang a hei hi engtinge driving license te hian neih theih a keini kan test khan driving license kan neih dawn a uluk taka kan test khan kan hmin zawr hneh khawpin ka hria. Kan rilruah khan lirthei khalh tur te khan a intuh nghet viauin ka hria. MVI ten uluk takin zawhna min zawt a, learner kan la chhuak dawn a, eng eng emaw zawhna min chhan tir a chumi hnu a mu te min pe chhuak a. Tichuan learner hmang chuan lirthei khalh kan zir thei a. Tichuan chumi hnuah test turin kan kal a, an strict em em mai pheikhawk bun lo tih te kawng chepah Min test tir a, min test tir hmain the rules of road regulation min zawt a, uluk takin intlan pelh lohna hmun tur tih te, chiang takin min zawt a, lirthei dah miah lohna hmun tur tih te, chiang takin min zawt a, kan thiam kim vek a nia bu zawng zawng kha, the rules of road regulation bu zawng zawng kha kan thiam kim vek a. Tin, road sign rang taka an kawk a, ah sawi zat zat hmanin pahnih lek vel pawh kan tihsuah chuan go home a ni mai. Kan haw vang vang a tukah kan kal tha leh thin. Tichuan a bul atang bawkin test te kan nei tha leh thin a ni. Engtinge tunlaiah hian driving license an neih tak ka hre lo a, heng the rules of road regulation leh a driving manners hre miah lo ho hian engtinge driving license an neih tih hi ngaihtuahna ti thui khawp mai. Hei hian thihna thihna pawh ti tam niin ka hria. Chu chu zep miah loin tlang deuhin kan sawi bur. Engtinge driving licence in neih tih hi lo inngaihtuah let vang vang teu. Ahh hmun thenkhatah chuan driving licence lem siam te an lo awm a, tin man chhuah te pawh an ni tawhin a lang a. Ahh tin hmun thenkhatah an strict vak lohna te lo awm nge ka hre lo va district thenkhatah. Amaherawhchu engtinge driving licence in engtinge the rules of road regulation leh road sign pawh driving manners hre lo hian engtinge lirthei an rawn khalh tih hi Ngaihtuahna hei a bul thut niin ka hria. Kan han rinawm loh zia lah mai chu keimah nge nge heti khawpa driving manners chungchang sawi ngun hnenah hian mi tam tak hian driving licence direct a neih dan tur mi rawn zawt thin a nih chu mawle. A mak asin. Ka chhungte ngei ngei pawn tel ka hmelhriat hnai vai ti teh ang hetia chhungkua ni lo ka chhungkhat hnai vai te ngei ngei ah pawh he thu min zawt tu hi zuk han awm a mawle. Kan han rinawm loh zia mai chu mak tak a ni. Driving licence hi test loh a hetia han neih ngawt thei a ngai aw eng nge run dal ah neih ve hrim hrim tur emaw ti kan awm. Khamiin a min zir chhuah tir tum lam ngaihtuah reng reng lo a kan tam a ni. Chu chuan ram tui lei lo leh nunna tam tak hi a la nih hian ka hmu tlat a ni kei chuan. Tin social media post in hmu ve fo tawhin ka ring a, driving licence kan siam thei e. Hetiang post hian an rawn siam nawlh zel mai a ni. Driving licence a then blake in kan siam thei te an ti mai a ni. A rawn post a, a rawn ti lang thin a. Amaherawh chu heng ho hi fake a ni tlangpui a, chu kan sawi tlang lawh lawng a. Fake a nia, inbumna a nia, mi pawisa an va chhuhsak a tikhan an bum thin a, khawiah mah complain ngam tak tak si lo a siam kha an tum thin. Amaherawh chu a black emaw black lo emaw, a fake emaw fake lo emaw, chu chu lam ai mah chuan driving licence black a lo siam duh tlat na rilru kha mipui te rilru corrupt lutuk khi a ni, ka duh ka duh an ti luih luih zel a ni. Driving licence black a siam thei a direct a siam thei an awm a nih chuan kan duh hut hut mai a ni. Mi nunna la mai thei aw a a hetah a grass root atang hian kan fuh lo a ni Mizo eng nge ni a bilah kan tho lo a ni kan rilru hi hei corruption bul thut pawh a ni ka ti ngam sak hei hi chu ahh silai license te mi pakhatin silai training chhuakin training kal tlangin silai license pek a ni a chu silai license chu a silai license holder ni miah lo ten mi dang te khan kha silai license hmang a Ngaih tha deuh an pu chhuak ve tawp zel mai a, aah a mak a ni. Driving licence direct a ka siam thei tih comment ah hian vawi khat chu ka comment ve tawh. Hetiang te chu chi nang dan phal lo a nih hi tin a hlauhawm lutuk mi nunna la thei mai a nih hi lirthei hi tiin ka va comment a. Ka dawng na siah siah hlawm khawp mai a, hnar a hnek siah siah ang vel a nia. I fel famkim bik a mi? Leh bawk kha ni ka dawn chu a mak khawp mai khatianga na dik loh a that loh va sawi kha chu aah eng nge fel famkim a ni leh mai buaithlak khawp mai. Hei hi he theory hi ka sawi thin ka theory sawi thin pakhat ah litchi litchi mi ina a khuh chungchang theory bawk kha Hemi chungchang nena inzawm tho hi a ni a, hetah corruption zawng zawng te nena grass root inang vek a ni heng thil hi. Mahnia pawh ka sawi tawh kha, mi pakhatin chhungkaw pakhatin litchi khuh an litchi kung eh rannung ina bawm loh nan an khuh a, a chhan hre miah lo ten hei social media an post nasa khawp mai, an ui kawm nge an chuti khati maw rah chuti zat chu a la bo tho, fiamthu thawh nana kan hman duhna kha aw miin An thei, an thlai, an thil ruk theih loh tura a bo loh nana tha taka an venhim chuan, an hung chuan mi ui kawm tiin kan sawi tlat zel a ni. Chu society ah chuan kan awm tlat a ni. Chu chu grass root of corruption a ni. Ka ti lo thei lo a ni kei chuan. Mizo te chu mak deuh mai a ni. Hnam rinawm tak inti chung si hian mi thlai, mi thei lawh ruk te chu a tui duh bik ti duh ngat hnam kha kan ni. Tin mi in sawi tawng khan a huan thlai uluk taka a vawn him chuan mi ui kawm tih duh tlat kan ni. He litchi kung pawh hi eh eng vang pawhin lo khuh rawh se, a chhan kha eng vang pawh lo ni rawh se, a bo a hlauh an hlauh vanga khuh ni miah lo mahse a bo an hlauh vanga khuh a hung tha current pawn hung ni rawh se. Va ruk tum lo tan, lo va ban tum lo tan khan buaina chhan tur pakhat mah a awm lo. Engmah min rawn tih buaina chhan kha a awm lo a ni. Amaherawhchu chu kan buai tlat a ni. A chhan chu eng nge? Kalpa han lawh mai te rem a, theihai te pawh lawh rem deuh chu han lawh mai te rem a, han lak mai te rem a. Chu chu ni. Chumi kan tih theih loh vang chuan a ni kan va dem tak thin ni. Kha a neitute kha ui kawm tia kan sawi tak thin ni. Chu mi thlai pawh ah thingtlangah thlengin a ni huan thlai bo hi problem a ni vek. Ruk ruk an tam lutuk a ni. La duh mai, ru duh mai, ei duh mai mahni ta ni lo ei duh mai kan tam lutuk. Chu mai a ni lo a, sangha dil chungchangah pawh chu chu a ni vek a. Tin kha kan sawi ang khan driving licence chungchangah pawh a ni, ah mi in a test kher ngai lo a tih tur a nih chuan kan duh dual mai a ni. Mi piang thar pui pui a ka ngaih pawn an lo duh dual zel mai a ni. Grass root of corruption khatianga fihlim thei lo kha chu ah Hetah pawisa lian thamah pawhin an fihlim theih hi ka ring thlawt lo a ni. Cheng zau fihlim thei loin uaihsawmah man an nih dawn loh chuan an fihlim theih hi a rinawm lo. A inang lo te kha in lo ti leng a, a inang lutuk a nia. Aw, mi huan thlai a lo awm a, pawh thlak chak tlat mai a neitute hriat lo a, hawn ruk duh tlat mai, aw, lawh ruk duh tlat mai. Hei Mizo te insum theih miah lo na a ni. Chuvang chuan chung ho chu corruption ah pawh insum a har ang. Aw pawisa lo awm a min min hriat dawn loh chuan min min hriat chhuah dawn loh chuan eh insum a har viau ang. Chutiang zawng zawng avang chuan heng driving licence chungchangah te pawh ah engtin nge kan tih ka hre lo. Amaherawh chu driving licence nei ve si the rules of road regulation hre miah lo kan tam lutuk. Road sign hre miah lo kan tam lutuk, a zawm dan tur, a hman dan tur hre lo kan tam lutuk a, zirtir that leh chhet chhet kan ngai a, ah chuti chung chuan India rama tha ber erawh kan ni lawi si a. India ram kan han hniam zia mai chu hei tunlaiah hian India huatna ti mai teh ang aw, India mite huatna ram hrang hranga intuh nasa khawp mai. Hemi chungchang hrim hrim hi kan la rawn content ang ah kha Thailand chungchangah te pawh a ni. Chuvang chuanin Thuampuia accident kal tlang hian traffic rules chhe te pawimawh deuh an sawi leh zuai ang em? Mahni deuha Thuampuia a rei leh deuh hlek tawh a, Thuampuia accident thleng a ni a, khi ahh two wheeler khalhtu khi two wheeler a sut a khi a na ang reng a, helai kan hriat thiam dan tur. Thuampui Malkawpeng tih khan sawi ta ila fiah awm e, Malkawpeng opposite a traffic point chunga cctv atanga lak kha a ni a, tichuan khi lam khi ahh Aizawl luh chhoh dawn Thuampui kawn pan chhohna lam pang kha a ni a, AMC office kual chho tur chiah kha a ni. Khilai khian gate bul lawk kha a ni. Tichuanin khilaia car khian two wheeler te overtake tumin kawng kawi ah khian amaherawh chu a lang chho duai tho a. Khitah khian a han overtake tur khian ama side lama tlan bike a han su thlu ta a ni a. Hliam a tawrh phah ta nghe nghe bawk a. Rin aina force hian a thin ang reng a. Engpawh ni sela a thiam chu a chiang a, a lang chiang em em a kawng kuaiah he car hian overtake a tum a. Chuan ama side a tlan lai bike a su a ni a. Amaherawh chu tun tumah chuan kha lampang kha thiam thiam lo tih lam kha ka sawi tum a ni lova. Eng ang pawn thiam ila, eng ang pawn dik ila titiang kan na tho tho a ni. Kan thiam lutuk amaherawh chu truck in min chil chuan kan thi tho tho a ni. Bus in min rah chuan kan thi tho tho a ni. Chuvang chuan kan fimkhur ve a ngai a ni. The rules of road regulation in eng nge min hrilh kan tih chuan eh. Lirthei khalhtuten vei lam kan nek ngei ngei tur a ni. Kawngpuia kan tlanin road divider bul a nih chuan tlan tur tiin a ziak reng reng lo the rules of road regulation hian. Chu chu kan fimkhur nan a ni. Lirthei khalhtuten vei lam nek thei ang berin lirthei kan khalh ang a, ding lam chu eng atan nge tih kha min rawn tlan pel duhtute tan leh min tawk zawng a rawn kal te tan a zau thei ang ber kan zu awl tur a ni tih a ni. Aizawlah hian hei hi kan keng lo khawp mai a, kan hmang lo khawp mai a, car kawng lai taka tlan ta el el mai kan tam em em a. Thenkhat phei hi chu vei lam atang hian tlan pel ta zawk ila, tlan pel an awlsam zawk ang a tih tur te hi an ni bawk a. Tin chutiang bawkin two wheeler engmah four wheeler sira va tlan pawh ni lo, hemi kan tlan dan len pangai ang a, tlan pawh ni lo, mahni ruak tawpa tlan pawh line marking bul kawng lai taka tlan nal nal mai hi kan tam em em a ni. Chu chuanin lehlama kawngpui hmangtute motor lian deuh hlek emaw eng emaw vanga an rawn tlan pawn deuh hlek a ngaih te, tin tlema dan bawhchhe deuh hlek a rawn tlan off side deuh an awmin kan lo tuar ta chiah zel a ni. Chu chu pawina em em a ni. Eh kan sawi let leh lawk anga hmania accident lar tak mai kha Chanmari kawn a mi kha Chanmari kawn te ka tih Chawsap rawnga building bula mi kha eh kha accident kha chiang takin video kan hmu hlawm a. A thiam lo zawk chu a lang chiang em em mai a, amaherawhchu kha two wheeler a che sual ta zawk te, a vanduaina tawk ta zawk te, a victim a te kha kha ai khan an side ah tlan ta se, line marking bulah road marking khami kawng rin bul te a tlan lo khan mahni side nek theih ang ber khan lo tlan ta se, kha chhiatna kha thleng kher ang em tih hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah a ni khatih lai pawh khan amaherawhchu. Vanduaina a ni a, ka hre lo le, kan sawi thei awm lo va, kha mite tlan kha a over em mai a, a wrong side nasa em mai a, a ni lo lama mi pawh kha va khawrh nawlh thei tho a, amaherawh chu sawi tawng khan thei a thei ang tawpin the rules of road regulation ina a sawi angin vei lam nek thei ang bera tlan ni ta se chuan an him thei mai ngem aw tih te pawh rilru a lo lang a ni. Chu chu kan vai atana kan safety atan kan himna atana thil pawimawh tak hi a ni. Lirthei hmangtu ten mahni side nekna chang kan hre ta lo lutuk a, mahni side lo ah kawng laiah kan tlan mai ta thin a, kawng lai thei ang berah kan tlan a, chu chuanin nasa takin intihpalhna kawngah hian chance a siam chiang lutuk a ni. Chuvang chuanin eng lirthei pawh truck kan khalh emaw, bus kan khalh emaw, pickup kan khalh emaw, Eng pawh khal ila, two wheeler thleng pawhin a ni. Mahni side nek thei ang berin mahni vei lam theuh nek thei ang ber hian lirthei khal ila. Chu chuan mi tam tak nunna hi a chhan him ang. Kan thiam emaw, thiam lo emaw, eng pawh ni sela, mi dik lo taka rawn khalh te pawh an awm palh thei. Chungte chu kan ven keh vek a ngai. An sawi tawh ang khan eng ang pawn thiam ila. kan na tho tho, a tuartu kan ni tho tho. Chuvang chuan lirthei khalh, mahni side a lirthei khalh hi zir tha leh teh ngu. Kawng rin kherah hemi line marking ah road marking, road divider kan tih he hrut pawng taka va khalh kher kher hi kan tih tur a ni lo. Veilam nek thei ang bera khalh hi kan tih tur, kan himna tur a ni. Accident thlen chhan tam ber hi a nihna takah chuan kan side lam nek theih tam taka la awm chunga kan nek loh vang hi a ni deuh fur mai a nia. Chuvang chuanin a side ah thiam mai la, kan tuar tho tho, kan na tho tho, mite fimkhur loh zar kha kan zo tel tho tho. Chuvang chuan keimahni kan lo inven theih nan rules ina min hrilh ang ngei hian khalh teng u. Tichuanin a tawp nan truck ina mi a chil hlawm hi kan tam ta khawp mai a, hei hi kan fimkhur a ngai. Truck overtake hun te, kan overtake hun dik loh avang te, truck hnuai kan vawiin barh luh chawt thin avang te, ah tul lo takah mi buaina kan siam, truck khalhtute harsatna kan siam. Ah mi chil leh mi tihpalh khan tum a ni reng reng lo, a tlan chak leh over tak te chu lo awm mah se, a tam ber hi chu truck kan tlan pelh tum dan dik loh vang te, ah mipui te zawk hemi a Che suala te zawk thiam loh hi a ni duh chawk a nia. Chuvang chuanin fimkhur ang u hlau teh ngut rak te hi tih kha a uar deuhin kan sawi duh a ni. Nunna hi a hlu a nia. Kan thi hnem ta em mai, ramtui leilawm in siam hnem em mai, kuminah ringawt pawh a rapthlak lutuk. Chuvang chuanin silai tluk zeta hlauhawm silai aia min suat hnemtu hi kan ramah phei chuan fimkhur takin i hmang leh zual teng u tih kha uar deuhin kan sawi duh a ni e.